Aw VCP Pu Zuala hnenah khan han in report a, hei kan thleng chho chiah a ni khua. Tichuanin rul ngan an hlauh em em kha kan man a ni tih hi an hria a, khawchhung mite hian an lo nghak hlel em em mai a ti lai hian an lo pung khawm nasa mai a ni. Tichuan helai hi seziak zawl an ti a, volleyball court nuam deuh mai an siam a, tichuan helai a court rin hi tuman rawn pelh awih lo va ni kan ti a, tichuan hei thu an awih khawp mai a, ti lai atang hian an thlir thap mai a hei e khai phur nasa a ni he lamah hian hei zohabs umm hotu te an thu bawk a awle awle helai hian helai hian denzil te tin amawia te awle awle. Umm hei tunah hian rul ngan ah khuain a hlauh em em kha tunah hian hei mipui hmuh theihin pho chhuah a ngai si a ah a stress nasa lutuk ang tih kan hlau viau na umm tihianin tlem a a cool down deuh hi kan nghak ang a. An cool down deuh hlek nga nakinah ah eh a ring te pawh kha tih tun tir kan tum dawn a ni. Umm Hruaite an tunah hian an khawih vel mek a, Hruaite hi a zuk eh man tu kha a ni a, umm hei a ring a tum tun tan ta e. Umm nghawng te awle kha a in roll nasa ve mai a. Nia a awm ngai lohna hmunah te kan han dah thut a a hrethiam chiah lo a ni aw le aw hi rul ngan ui a nih hi a tui kha 20 lai mai a lo ni a tui 20 a nei a umm rul tur chak em em mai a ni umm a nghawng hi a ti phek tha duh lo khawp mai a hei. Hmuh nawm an ti nasa a ni hei le in duh tawk tawh em enga e awle a sei zawng kan teh dawn a sei zawng teh phawt ang han ti a ni chin khan kan han rin teh nawk nawk a fit riat vel bawr chu nih dawn hi a kan ti a. Hei hmuhnawm an ti nasa a ni naupang te te in an rawn en nasa mai a ni umm. Aw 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 e hei vcp pawn a khawih ve hrim hrim duh a ni. Hei an rawn bial hnai nasa tawh mai a kan man tawh bawk a an hlau lo a nih hi in hlau em hlau lo maw a sei zawng hi teh kan tum a a lu atangin ti rawh u le a lu lam atang khan Lu lam atang khan tih anga aw um aw ole ole um aw a khai bial hnai sawt khawp mai en hlat tak tak thei tawh lo a nih hi. Bial hnai zawt khawp mai. A hmuhnawm in ti em? Umm. La teh mek a. Teh zel a engzat tak niang maw kan en tang umm zang el e fit eng zang el e eh fit sarih leh inchis thum a ni aw a lo awm e fit riat a niang a kan tih kha a lo tling lo a nih hi. Fit sarih leh inches thum a ni.